Heti lai thupui chungchangah hian thuchah sawi turin min an tia, thuchah tawi ni turah te pawh kan ngai a, kha kha zanina kan ngaihthlak tur beiseina tih thupui hmangin thuchah tawi kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu hmun hi mi chauh kan tar lang ang a, kan chhiar ang a. Rom khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bunga chang thum leh chang li tang hian kan chhiar tan ang e, Pathian thu i ngaithla ang u. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Chuan bungriat rawm vek, bungriat chang 23 atangin Pathian thu i ngaihthlak chhunzawm ang u. Bungriat chang 23 atangin, Chu chang ni lovin keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmu thei reng hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu Engati nge a bei a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei rawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chuan a hnu lamah hian riatna Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawh sak hlawm thin tih kan hria. Pathian hmah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zanin hun danglam takah i thuchah pawimawh tak beiseina kan puang chhuak dawn a ni a. Lalpa ropui dan ang turin kan puang chhuak pha lovang tih kan hria. Hengte vang hian nangman thlarauvin kan thlarauah min hrilhfiahin nangman i duh ang takin min hrilh nawn theuh turin ngaithlatute zawng zawng Lalpa an tan kan tan a sawitu ngei tan pawh kan rawn inhlan e. I khawngaihna tho leh Krista Isua hming ka rawn dil e. Amen. Tunlai atangin han tan ta ila hei a dik tak chuan tunlai kan awm danah hian beiseina, beiseina in a ni chhandamin kan awm ni tih a ni a. Beiseina hi a laimu, ringtute tana laimu a bul tanna a ni. Chu beiseina ngei chu keng tlanga chutiang anga kal tur kan nih lai chuan beidawnna avangin tunlai khawvelah chuan a Depression kan han tih te kawng hrang hrangin manganna tam tak kan nei fo thin a ni. Hei hi Pathianin a min kaihhruai duh dan ah chuan beiseina nung nei turin min duh a ni. Hei tunlai khawvel angah chuan Korean kan hria a, an style kan la nasa em em a. Kekawr zuih chhing deuh nen a enge ni kan tawk loh ni awm tak te tak te a kal tet tet thinin chutiang chuan a kan khawvel hi a awm chho mek a, chuan beidawnna hi a tam em em mai a, engah mah hian a beiseina nung kan nei ta lo maw tih khawp tur hian kan beidawng nasa a. Hei, an ti ila, ve khanglang ila, kan naupan lai ang chuan a khawvel thil tak ang pawhin, Pathian thu lo ang pawhin, kan nihna hrim hrimah hian cowboy thawnthu ngaisang chi kan nia. Kha kha kan u ten, kan naupan laiin kan u te, tlangval te, tleirawl ten an lawm em em a nia. Film pawh ni se cowboy film kha kan en tam a, Rorum tak tak kha kan ngaisang em em mai ni. Hei tunlai chuan ngo deuh piak te kha Kan duh zawng te pawh ni tawh mai thei a. Khati lai kha chuan ngo deuh an rawn kal chuan an lo nui a, ba ek ngo an ti a ni. Pa rep rep khawp mai a, kan zia khati lai chho zia generation hrim hrim ah khan. Chutiang lai chuan hei tunlaia tlem a han vai no ang pawh hi an vang hle a ni. Chuan beisei Beiseina mak tak mai hi a awmin ka hria a. Kan film enah te chuan he laiah changtupa naupang te nia nu leh pa zawng zawng an han thah sak a. Chutah khawi laiah maw saloon vela thil englo velah tih duh dah an nei chho a. Mahse chhel chho zel a chhel chho zel a, a tawpah chuan phawi rang tak rorum lutuk a lo nia. Khang kha kan kan value system awm dan a ni. Kan ngaihhlut zawng a kha kha tih hun lai kha chuan kha kha nih tlat avangin a a hming kan la hriat loh vang nge depression an awm ngai lo kha tih lai khan. Amaherawh chu hun a lo kal a khatiang khan kan lo awm chho zel a. Hemi beiseina tak tak nei tur hian enge ni pawimawh ber tih chuan hrehawmna hmachhawn hi ni. He ti laia kan naupan laia kan lo hriat thin zawng zawng a thawnthu te a aia u ten rorum tak tura min han chher kual ve velna lai angah te pawh khan hrehawm hi hmachhawn a ngai tlat a. Chu hrehawm hmachhawnna atang chuan chu chu a lo piang thei chauh a ni. Martin Luther King-a khan a junior zawk khan a sawinaah khan zan thim atang chauhin arsi a hmuh thei a ni a ti a ni. Zan thim lo atangin arsi a hmuh thei lo. Chutiang chuan thimna te harsatna te chumi kal tlang chuan heti lai eng beiseina nung tak tak hi a hmuh thei a ni. Ringtu kan an ni a, Rinna kan an awmna tanna tur takah chuan nichinah kan ngaithla tawh a, Pathian thuah beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni tih a ni. Chu beiseina he hla thu a tuna kan han ngaihthlak tawhah pawh khan hla thuah khan kan la hmuh ngai miah loh, kan la hriat ngai miah loh. Mahse awma kan hriat tlat si vanram avang khan vawinia kan nun hi lo danglam tlat mai ni. Chu beiseina vek chuan kan ringtu nun hi a kal tur a ni a, chumi kal hlei thei lo vang chuan vawinia ringtu beidawng kan tam em em a ni. Beiseina letling chiah chu beidawng a ni mai. Chuvang chuan chu beidawnna avang chuan vawiin ni ah hian khatiang khan eng nge ni beidawnna, manganna, natna chi hrang hrang rawn pian belhna tam tak a awm a ni. Ringtute hmanraw pawimawh ber he indona ringtute hmanraw pawimawh ber chu beiseina hi a ni a. He beiseina hi ramhuaite pawhin an hlauh thin a ni. He beiseina tak mai min a nung taka a neih tlat si chuan, chu beiseina chuan hmelma ina a beihna tur lakah khan engkimin a lo veng thin a ni. Chungte vang chuan sualin a ngam ngai lo. Depression damdawi tha ber chu beiseina hi a ni. Beiseina min a neih tlat chuan a beidawng lo a ni. Beidawng lo chu a depress theih loh. Chu harsatna zawnah chuan eng nge ni, mi a kal tlat si chuan helaia a hla thu a kan han hmuh, a preview tu phei chu ka ni ve lo nangin ka do zawh lo ruahpui lo surin lo surin ka hneh theih loh ral lian mahse tih a ni. Mahse lai hi a rau tlat. Mahse dawt chiah chuan ka van ka van in nuam ka thlen hma loh zawng ka thlah ngam lo ka cross put hi tiin he la siamtu hian a rawn siam a. Mahse lai hi sual ina a hlauh em em, ramhuai ten an hlauh em em a ni. Heti laiah keimahni min ti mang ang turin thil chi hrang hrang a lo thleng a. Harsatna kan tawh te pawh hi a inang lo a ni. Mahse kan tawh a, a tawktu tan an na ber vek. A then chuan chhiatna an tawk a, hetlaiah lusunna te an tan khan tawrh hleih theih a ni lo. He ti laia eng nge ni an bialnu bialpa te chu engah mah an ngai lo, mahse thenkhat erawh chuan a bialpa nen an lo inthen a, thih hial khawp duhna te kha rilru a lo awm thin chu beidawnna chuan kan tawn chin theuhah khan a harsa ber vek a ni. Chuan a then chuan leiba an ngah lutuk avangin A thente phei chu nu ber pasal te hriat mang loh khawpa sumdawnga leiba lo ngah em em te. Chutiang ni lova chhungkuaina leiban nga vanga anmahni an bungrua zawng zawng lak an tum khatiang ang mang an thlak. Chutiang chuan eng nge ni mang anna tur tak tak hi an awm a ni. Natna dam hlei thei lo avanga mang anna te. Chutiang chuan chung zawng zawng atanga kan chhuahna tur chu beiseina nung chung lamin a min pek ngei a hi. Chu chu a damdawi tha, a aia tha awm lo khawvel an pakhat mah awm lo. Hei tunah pawhin Covid 19 avangin lockdown an tia hmun hrang hrangah Chuan hetah UP velah te khau a rawn puang leh a, ṭam a thleng dawn. China leh US boruak kan han hre leh a, helai luipui velah aw indopui a awm dawn. Nizan deuh maiah khan an nghing det a, lir a nghing dawn. Khatiang reng reng khan hlauh tur hi kan ngah em em mai ni. A hlauhawm lo a ni lo a. Hrehawm lo a ni lo a, amaherawhchu chumi kal tlang tur chuan beiseina nung kan neih ngai tlat a ni. He beiseina neitute hi he khawvelah hian an champion. Chu mai ni lovin chung lama beiseina ah chuan enge a ni, hun lo la awm tura chatuan nunna a hnenah pek a ni bawk dawn a ni. Chuvang chuan helai Pathian thu kan ngaihthlak tak ang khan chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm zel ang u an ti pang mai. A va harsa tehlul em. Kan hrehawmna pawh lawm kha engtin nge kan neih thei ang? Amaherawh chu kan hrehawm lai pawn enge lawm theih dan awm chhun chu Chu harsatna hrehawm pawh chu ni sela, a lehpek beiseina min lo hmuh tir tawh avangin, chu beiseina avang chuan Lalpa lamah chuan lawmthu a lo sawi thei a. Aw, chutah pawh chuan kan lo lawm lo a nih pawhin a la awm e. Amaherawh chu beiseina hi tuman mahniin a neih theih loh, a zir theih loh, neih tumin ṭan lo lak chi pawh a ni lo. Beiseina hi engin amaw rawn siam chhuah a ni tur a ni. Keini chuan eng emaw beisei kan tum a, kan han beisei deuh a, kan han hlim deuh a, mahse kan han hlim lo leh deuh a. Khatiang mai mai Pathian thu kha heti laia a rawn min rawn pek tum a hi ni lo. A hmasa berin beiseina kalkawngah hian enge pawimawh ber? Kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u, an ti a, pakhatna hrehawmna a rawn sawi ta chat mai a ni. Hrehawmna chuan chhelna a siam. Hrehawmna tlan chhiat san zawngin ringtute hi min kaih a tum lo. Hrehawmna hmachhawn zawngin a ni min kaihhruai ni. A chhan enge tih chuan a dawt leh a inhring tura hi hrehawmna tawrh chiah bak hi nang leh kei hian tih tur kan nei lo he khawngaihna danah hian. Hrehawmna chuan a dawt chiah chuan hrehawm kan tuar tlang a nih chuan chu beiseina avanga hrehawm kan tuar tlang thei dawn a nih chuan a dawt chiah lo thlenga chu chhelna a siam a ti. Pakhatna, hrehawmna chuan chhelna a siam. Chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam a ni tih kan hre si a, a ti a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu hrehawmna ngei maia chu min a hmachhawn tlat si a. Manganna a lo thlen pawhin chutah chuan a hmachhawn lui tlat a, beiseina a kal tlat si chuan chu hrehawm pawisa lova Mi a kal a nih chuan Isua hnung a zui thei chauh. Engtinge tih kha Luka bungkua hnih thumah khan. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se ti. Chu hrehawm pawisa a a hnung zui turin ringtute hi min kai hruai ngai lo. Hrehawm pawisa lova hnung zui turin min ti te te a, a bak zawng chu amahin a rawn inhril chawp dawn a ni. Hrehawmna pawisa lova, hrehawm pawisa lova, kan harsatna pawisa lova, Lalpa i thu ang ni rawh se, min a tih tlat chuan chhelna a rawn siam a, chhel tum a ṭan lak ngai lo. Hrehawmna in chhelna a siam mai ni. Chu chhelna chuan hriatfiahna, he nun khati laia ka lo buaina zawng zawng hriatfiahna kha a takin a rawn insiam chawp leng a. Chumi insiam chuan a tawp bera siam tur chu beiseina nung a rawn siam dawn a ni. Chu beiseina nung min a lo neih chinah chuan he leiah hian mikhualah te indah tawh nia mawle. Petera kha Isua bulah an titi a, Lalpa, engkim kalsanin kan zui ta che a, a ti chauh a, a ti. Isua khan chhan a van chak tehlul em. He leiah ngei pawh hian a lehza malsawmna an tiam nghal pang mai a. Chu lo thil pakhat awm chu tih duh dahna aw keinina kan lo tawn chur tura chu tih duh dahna, sual tih duh dahna hrehawmna kha a tel a ni tih kan hriat a ngai. A lehza he leiah hian malsawmna min pek rualin pakhatna, pahnihnaah chuan tih duh dahna, pathumnaah chuan hun lo la awm tura chatuan nunna helai hla ina vanram beiseina a rawn sawi chiah kha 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 a la ni leh ta a ni. Hengte avang hian zaninah pawh hian a beiseina hi a takin a awm thei a ni. Mihring siam a ni lova, amah keimahni neitu zawkina a rawn siam a ni. Engvangin maw? Ama hnung zuitu chuan mahni hrehawm pawisa lovin a hnung kan zui chuan a dawt lehah chuan chhelna a rawn siam ang a, chhelna chuan hriatfiahna a siam ang a, hriatfiahna chuan beiseina a siam a ni tih kan hre si a tiin kan Bible-ah chuan kan hmu a ni. Helaiah hian Pathian ropui nan ni sela ka hun tawn tawite han sawi kan chak deuh a, helai sawi lai tak hian ka thinlung a lo awm phut mai a. Hei fapa pakhat ka nei ve a, chutah chuan beiseina sang tak ka nei a, kei chu naupang tea nupui nei ka nia. Ka fapa nen pawh hian kan ngaihtuah kan ngaihhlut zawng a hi a inthlau lutuk lo va. Tleirawl laiin band ah kei pawh ka awm thin a, bassist ka nia. Ka fapa pawh chu bassist a rawn ni chho ve leh a. Chutiang chuan aa kal thui lutuk lo mahsela, hei nichinah rawn preview tu Pu Zothanmawi te pawh khan helaia thil an tih tumin an ben te pawh an rawn zaiin ka hria a. Khatiang khan bike ni se ka ka duh dan ang taka ka siam duh dan ka eng nge ni ka ka draw ang hi a duh dan chiah a lo ni ve a. Chutiang chuan kan inhlat lo a ni. Chuan bialnu an nei chho ve a, a bialnu neih chho pawh kha eng emaw tia a intih thiam lo deuh chuan a phone min call tir a, lo chhang mai rawh a ti a. Chuan a bialnu rimna te pawh hian a nu hi vawi nga lai a hruai ve a ni. Khatiang anga inkawm phak kha kan ni a, kan inthlau lutuk lo. Chumi awmzia chu eng nge ni kan Ti hma ve deuh hlek a te pawh han ti la. Khatiang kha kan nia, amah khan beiseina tam tak ka nei. Kan lo upa anga, kan lo tar ve anga, chutah chuan min la enkawl anga tih te pawh kha mihring danah chuan awm ve a ni. Amaherawh chu naupang te siin an boral ta tlat mai a. Kan ngaihtuah thin a. Heti laia Pathian thu kan hmuh ang khan, tin Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kova te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hre si a tih kha. Ka thinlung a enge ni a lian em em mai si a. Chutah chuan mak tak takin khati lai thil kha a awm a, a rawn lum leh a, tikhan Eng nge ni kan buai kan buai a, an vui thei lo a. Chutih lai chuan Pathian biak ka duh ta tlat mai a. Tah chuan Pathian hma kan kun a, Lalpa i thu ka thinlung a lo thleng hi a awm a. Amaherawh chu ka fapa a thihnaah hian ka thatna tur hi tin ther tiat pawh hian a awm ka hre lo ka ti a ni. Amaherawh chu chuti laia thil lo awma chu nichina kan han chhiar thlakah khan a vaiin chhiar ila chuan rum sawi hleih theih lovin thlarau chuan min tawngtai sak thin tih te pawh kha khati lai beiseinaah khan a rawn awm thla a. Min lo tawngtai sak chu ni ta che ka niang chu. Ka ka atanga chhuak a ni sia, ka ngaihtuah lawk ni si lovin mahse ka la hria ang tih hi Ring tak hian ka au chhuak phut mai a. Chu ka au chhuah ni atanga vawiin thleng mai hian chu lusunna chuan ka awm ve thei ta miah lo mai. A chhan chu chu beiseina nung chu min pe ta a. Ka fapa ka ngaihtuah piangin chung lama min lo nghaktu a ni tih hi min hriattir zel a. He ti laiah ani chuan visa lo nei tawh a, lo zin tawh a, nakin a zin ve mai tur kan ni. Tih ang lekte hian min dah vangin thlan thlan pawh hian min hneh ve ta lo. Ka chak vang a ni lo. Chu beiseina vanga Lalpan ka chunga a rorelnaah chuan thlan hian awmzia nei ve tawh lo va, amaherawh chu mawi taka tih a tha. Mahse thlanah khan ka fapa a awm ve tlat lo. Chu beiseina chuan chung lamah hian min kawh hmuh zel a. Ani chuan a lo kawl a, mahse chung lam chung lama mi ve thung chuan a fapa rawn tirh dawn chuan chil chhak turin, hrehawm tuar turin, ka tui a hal ti turin, Ka pa he no hian mi pe lul rawh se tia hre ngawih ngawih a thlan thisen anga far turin a rawn tir a. Kei ve thung erawh chuan ngaihtuahawm re re lo va, heti laia ka pek theih loh zawng zawng nena chung lama min lo nghak hi min hmuh tir thin. Chungte vang chuan vawiin thleng mai hian a rei ve ta, hei kum sawm a ni dawn a ni vel tawh ang chu. A kum pawi ka lo ngaihtuah chiah tawh lo va. Chutiang chuan he leiah hian a ni leh fa dang i nei mi chuti lampang chu engmah ngaihsak lovin Pathian a thu tawp a ni. Chu Pathian thu tawpnaah chuan a mak khawp mai. Ka dil miah lovin ka fapa ni 17, December ni 17 a piang a. Ka tupa ka bula mu ngar ngar tur hei vawiin thleng a ka bula mu. Keimahna hnute ka pek. December ni 17 ah tho a rawn piang. Ka fapa a thi tia a thih ni a thenrual rawn kal a tul laiin birthday lawm tur an rawn kal tel a ngai zel. Aw, a va rel thiam em? Chuvang chuan Pathian belh hi a inchhir awm loh. Vawiinah pawh hian, zaninah pawh hian hei ka sawi duh. Kan ram hri vei tam tak chu panic kan nei a, anxiety kan tia, aw natna a ni, a hrehawm lutuk. Depression nei pawh natna a ni, enkawl ngai a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng thawk leh khat a, a damna damdawi awm chu beiseina nei rawh, chutah chuan i dam ang. Kan Pathian ropuina chu chutah chuan a lo lang dawn a ni. Chu beiseina nung min a neih phawt chuan beidawnna a kiang thin. Lusunna pawh beidawnna a kiang a, beiseina min pe a. Chuvang chuan kan harsatna kawng hrang hrang angah pawh ni se, beiseina min a neih tlat si chuan beidawnna hian awmzia nei lo a, a kiang thin. Amaherawh chu chumi kalkawng a chu nichina kan sawi tak ang khan hrehawm pawisa lovin, chu harsatna ruamah pawh chuan tlanchhiat tum lovin hrehawm hmachhawn zawngin Lalpa thuhnuai kan awm a ni tih hriain eng anga mangan thlak leh beidawn thlak pawh ni se ani chuan min hriatpui a, kan thatna turin engkimin min thawhsak thin tih lai keng chung hian Chumi hmun chu kal theih. Chuvang chuan zaninah hian khati lai a lo awm ta te, Hebrai bung 13 chang 14 ah, hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni, a lunglen thlak hi ka ti thin. Lusunna te kan han neih phei chuan hetah hian khaw hmun nghet kan nei lo, kan dam chhung a chan chauh alawm le he khawvel hi. Kan eizawnna te pawh hi kan dam chhung atan alawm ale. Kan thih hnu chuan kan in hian kan tan awmzia nei lo. Mahse dawt leh chatuan nun zawk min a neih si chuan hetiang hian an lo sawi thin, Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Petera thawnkhat bung hnih chang 11 ah chuan, Duh tak te u mikhual leh khualzin kan nih vangin, nih vangin, Thlarau do thintu tisa chakna chu zawm lo turin ka ngen chiam a cheu ti a ni. Mikhual leh khualzin ang ten chu beiseina neitute chuan he khawvelah hian beidawnna nei tawh lovin mikhual ang maiin he khawvelah ten an lo awm thin a ni. He khawvel hi kan lo neitu lutuk a, thenkhat chuan bialnu kan nei, bialpa kan nei a, kan neitu lutuk a, kan inthen hian kan buai leh thin. He khawvelah hian neitu lutukin a lo awm chi lo va, mikhual leh khualzin kan nih avangin thlarau do thintu, Pathian duhzawng rawn do thintu tisa chakna chu zawm lo turin ka ngen chiam a che u ti a ni. Chutiang chuan beiseina nung nei thin heti laia kan han hmuh te pawh hian an lo sawi thin a ni. Mikhual an nih te an lo inhre chhuak a. Kan in tak takah chuan hun eng nge ni kan tan hmun siamin a han kal tawh a. Chutah chuan a pata theihna tur chuan vawiin ni an beiseina i nei ang u. Chu beiseina neitute hnenah chuan chu hmun chu chatuana kan awmna tur leh kan ta a ni. Hla phuahtu thenkhat chuan tun hma deuhah khan he lei hi ka in a ni lo tih te pawn an lo phuah thin a ni. Aw kan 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 dam chhung atan chuan kan in te pawh a ni. Amaherawh chu mi he leiah hian a in nghah nasat lutuk chuan amah kha buai tur a ni dawn. A sumdawnna lo tluang lo a nih pawhin e Lalpan min hriatpui reng. Ka tana tha tur hi enge ni malsawmna ka dawn tur hi. Sum tam tak ka nei a, amah ka pen bosan tur hi ka hre lawk lo, a lo hre lawk a niang a. Chungte vang chuan vawiin ni ah hian sumdawnna ah hian min ti tluang lo te pawh lo ni mahna. Kan engmah hi min rensak lo. Engtinge tih kha? I mit dinglamin a tih tluk ai che chuan kher chhuak la pai daih rawh. I taksa pum a Gehenna pai nih ai chuan a van ui lo em ti rawh. I kut dinglamin a tih tluk ai che chuan tan la pai daih rawh te ti. Chumi chuan entir a nei a, awmzia a nei a. Heti laia kan innghah ngheh lutuk hian chu beiseinaah chuan kan awm lo thei a ni. Duh tak teh u, mikhual leh khualzin in nih vangin Thlarau do thintu tisa changna chu zawm lo turin ka ngen chiam a che u. Pathianin kan zah tan malsawm rawh se.